Tum chu thang en video tawp kan rawn lantir dawn a, thla pawh hei a eng mawi a eng tha phet phet khawp mai. Thiam Pathlana nen kan en dawn ni, kan zingah kan rualin min lo telpui ve ro aw. Awle, kal ang aw, kal rawh le, kal hmasa rawh. Khutah thlang lampangah kan kam a, hmun hnih mi mual hniah kan kam a, mual khatna uni te te thlam bul velah kan vit deuh chuk mai a, che che sih hlawk ah a ni deuh tawp mai a ni. Tun tum kan thang en tur hi chu hnaih te te ah kan vit chuk mai a, a che che sih hlawk ah a ni deuh ber mai kan thupui chu. Sih hlawk tur te hian awm ang em aw khu a aw ka tia khawmaw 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 a ni em tlan rawh hman hman maw khawi maw va tih zia ve kawngka an hei a te hleinem te lutuk i tia a te miah lo awk nghal chat mai pasal tha thangkam pasal tha hmm a chei a chei a chei tui dawn a ni hmui nghal chem chem maiin ka hria kam tha leh sak teh aw thang kha i vit tlum lutuk lo nia nga mai bung a ni maw an kam tha leh teh nuam dawn viau in a lang tlat awk thei riau zel mai a ni hi kawngkanna kam thla pah a awk em awk em. Nge Eee anih kha a fai na tur lo ve anih dawn kha nih kha umm helai velah hian a chik Chil ang aw. Kan chil nge aw. Maw? Ei kan daih ka ti. A zuan kan daih nge hei pahnih kan chhakah hian a awm ania. Aw kuro an vang a ni an vang a ni helai mi kan en ve leh lawk mai keimah kam bik lai hi chu per lova. Pawh ber lo hei pawh ber lo kan chuan leh chin a ni. Awk tur awk tur a awm lo a nih hi tih a awm lo. Eh thlam chhungah a ri thawk mai khu lamah khawn kan chhuk thla ang eng pawh ni se kei eh khu awk leh der mai a khawi maw khawi maw a tui hmel ve nih kha kam leh sap mai rawh tha e. Awh tuma kam alawm kan nih le. Lo awh loh hian a mak zawk a, a awh hian a mak lo zawk a nia. E hei chu per ṭhelh a, sazun te deuh nge mawni. Hei thang kan en dawn a, ah kan en tlai deuh hlek dawn a, mahse boruak hi a nuam a ni, nuam tak a ni hei tlang te hi mawi khawp. Mai chuan khu laiah khuan u vi hruai an thang lo en mek a i en zo dawn tawh em i en zo dawn tawh em eh a la en zo dawn lo deuh sawm vel i awk tawh maw. Sawm vel ka awk tawh tiah khutah khuan khu chhuk thla keini hi eng nge mawni kan en dawn ni lo bing a nia helai pu duh pu duh lai te leh pa buatsaih te lo inzawm a nih hmel keini hi kan chhuk thla vang vang dawn a thian pathlana nen. Kan chhuk thla leh mek a khalai kha awk em awk tawh lo maw eh nizanah mei a lo awk a aw haw hun a i phawi dawn nia van umm thei te pawh awk thut thei a hei han en ila chhum a zing pawh chiai mai bawk si a nuam haih haih khawp mai ni rawn lang riai riai bawk a tiang em em hei ai bak a boruak duhthusam hi tam viau lo mai thei ni he lei chhinah hian. Kawngka ni kam kha eng nge han en la per lo a sazu an kal loh emaw ti per tu tur a awm loh chuan tih ngaihna a awm lo a ni e. Tihian kan la thla nghal ang thlam bul vel thlam chhak vel te buh pawl aw aw awle umm buh pawl englo vel kha la phawi suh aw aw kan chil chhin dawn nia. A kawngkanna hi duh ai chuan a hnim lo deuh ni tawh kumin an lo reng reng hi sawhthing te an lin tel vak bawk avang hian. A nih kha. E nih kha. Kal pheina kawng maw. Helai thlam bul vel hi chu a che che sih hlawk ah a ni deuh tawp mai a. Hei hi per thelh a nizanah hei zawk hi lo per thelh tawh bawk a ni awm khawp mai. La la phawi suh hei awk e awk e awk ngat mai te chhe miah lo umm. Te chhe miah lo kha le han ken phawt lah awk lo va kan chil nge aw ei kha a rawn tlan kha i hmu em khawi tang rawn chhuak nge thang an hre lutuk tawh thlam bul vel phei hi chu maw a awk a e va lian ve khawmaw fan pui zu hrei mi a nih hi zu hrei e ni lo e khai a khawmaw han han la chhuak chhin teh khawmaw lawk a pahnih khan tikhan e van pui ve umm. A patil tawlh a nia, hei a til ku. A tawlh mi? Pur tawh ka ka. E, a patil tawlh chu nih ngei hi. Khawmaw han la chhuak chhin teh, han phawrh chhin teh. A van tui dawn ve. Awk fuh cheih cheih ve leh a. Thangchhi leh tha pawi lo e. Nia, a ni lo khawp mai khawmaw. A kal leh kal lo a dah a zir kha a ni zawk maw. En teuh hei. A len a len zel zu hrei tiat lawih mai nih hi. Khawimaw. Daih rei dawn lutuk. Daih rei. Dawn hmang ila maw. Umm. Hei a lian khawp mai tui dawn tak a ni. Pui rem rem mang e. A lungawi thlak a lungawi thlak khawp mai ei khawp chu ni der tawh a nuam em aw aw aw. Nichin kha chuan tlan chhuak zawk mai a. A tha tha awk lo a ni deuh ber mai helai kan en ve leh lawk ni. Khi lai thlam bul velah khian thianpa khan a en a. Kein hei ka en thlai helaiah hian sava lo awk tlat mai a pawi khawp mai hei sava hi perh thlak leh chawn pawn ngai lo chi pahnih hi pawi khawp mai sazu awh tawmin sazu thang kan kam ve a a sava zawk hi an lo awk zel mai a an lo awk fo mai a i ti zawk teh ang pawi khawp mai thin a. Sawlai sawn ka thang saw tlu tlat mai a eng nge aw a awk nge tal chhuak nge kan en ang tlu ngat mai a lo tang in ui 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 eee a lo tal chhuak a nih dawn hi hei hmul chu awm. Hmul khat lek an pawi ve an pawi pawi chiang hle mai. Helai mi pawi a awk lo tung tung Helai lo a kan kam chu umm kan en zauh a hei thianpa chuan panga lawih lo awk tlat mai a nizan lamah paruk a awk tawh a tihian sawm pakhat a awhna chu ni der ta mai hei chu pui tak a ni zupawl hei ai lian hi zupawl ah pawl zuah hmuh intum a nih chuan khawvel ah hian hmuh tur an awm a nih pawn kut thliah tham vel an nih ka ring a tui tawk alawm an nih hei chu zu pawlah ro ro pawh a lian pawl tak a ni zu hrei tiat deuh lawih mai a nia pui tak a ni tui dawn tih hi chiang em asin lampang kan en leh hmain hei. Pathian thil siam mawi tak mai thlasik rim tinama ti thlasik zualtu em em mai hi han en ila tihian ruam kawr ruam vel te hi chhum hian a bawh khat chuk zel mai ni thlasik ah hi chuan han en vang vang mah ula muang changin khawi lamah nge kal an tum tunah hi chuanin Khawthlang lampang a ni hei, thli a thawt dan a hi khawthlang lampang zawngin a thaw a, an kal riai riai mai ni, an hmanhmawh ve lo reng reng. Hring nunah hian keini hi chu kan hman hlel a, kan hmanhmawh thin a, heng chhum te hi chu an tih tur ang takin muang chang hian tian an leng del del a. An kal riai riai zel mai a ni. Nuam khawp mai hei. Chutih rual erawh chuan sava pakhat teh tlawng ka la awk tlat mai a. Nizanah pahnih chiah ka awk a. Ka dei lo khawp mai. Tun tum thang kam zet chu. Hma siama te thlam bul vel hi kan en chho leh dawn a a kalna sawn daih emaw kalna sawn ching kalna sawn ching sazu nizan alo per thin a hei hi tunah chuan a awk tawh lo a ni tih ngaihna a awm lo. Khu khu hei tu thang nge ka hre lo ka la peih lo. Chaw salai sawn ka kam a huphurhawm khawp mai awih si a tihian hei khan chhuk thla vang vang a hetah hian kei ka chho leh dawn a tikhian khi lai thleng khian. Uma siam te feh kawng hi a nuam lem lo khawp mai. Thangkam hiking kan ni ringawt tun tum kan thang en chu. Awkem. Awk tha tawh asin a keimah lakah phei chuan awk tha tawh tak a ni kei hi sava zawng ka la awk tlat mai a helaiah hian in lo awh ngei chu ngai ang ka nil thei tak ngial dawn. Ni loh dalah helaiah hian pakhat chu lo tang ve ngat mai a hei nil ta bik lo e hei a beiin ka bei chho a ka bawk vak chho a ni ber mai a chhengchhe khawp a ka thangkam tawhna zawng zawng ah hian chhuk chhoh han kal vel hi a la hau tak ber mai awm e sazu pawh hetiang em em a chhengchhe chuan an tlu an tlu ve ang ka ring. Thianpa pawh khi awk tha khawp mai tun tum chu lawmpui awm khawp mai hei lo lu ka chhuak chho thleng a hekhei pakhat zawng khan in nil danah ka la awh ni in lo lah hi hei sawi ang khan an awih em em mai leh nghal a. Aw thlam kha ania tah chuan ka chhuk thla leh dawn a thian pathlana hi saw lampangah sawn a kam a eng nge mawni an dawn ni hekhei tih ngaihna awm lo ni e tun tum zet chu kut bengin ka haw dawn emaw ka tia pakhat kha lo tang a tihian thang thangsawm pakhat vel ka en a. Thangsawm vel en tur la awm a hei kul chu mai a ni an kawng hi tha ve reuh sin leh thar thar mawi viau a thla te hi a la eng a chuvang a ni maithei duh aiin thla la eng a an chhuah loh zan te pawh a ni ve thei bawk a sawi ang khan a hlawhtlin reng theih bik lo a ni e. Thang hi han en ila ka kam dan a ni lo tinge ka kam ngai lo kei chu ding thei ang berin ka kam thin a awk nge tal chhuak leh nge kan en ang e i tha maw kha i va ti lawmawm ve a lawmawm hle mai a i lo awk ve hlauh mai a i chungah hian ka lawm hle mai. Tikhan pahnih nizanah pahnih tukinah pahnih mang an thlak ve a mahse lawm awm e ka lawm khawp mai hei tui dawn an chho mai si maw ka kamna lah hi thil zawng reng ang kan ni he lo a kal hi chu maw bawk vak tih intiang an kal a thil hi kan zawng reng ang vel a ni deuh tawp mai hmm tui dawn e lawm awm e. Thangin kan zo eee tun tum chu mang an thlak tak a ni Thangsawm riat velah hei pahnih teh tlawng hi ka awk mai a kei chu te i lo haih haih khawp mai hei chi pa ni lawm ni e va lei sawt zawk tawh rawh Chi pe mawk lo ti mai chuan thian pathian chu a awk zia viau ni zanah panga a awk tawh bawk a saw laia englo mawlh mai saw zupawl patil tawlh mawlh mai saw a nipui chu hei chu hei ai lian hi chu vang khawp ang kan awk tam lem lo khawp mai thla. a la eng deuh bawk a thla en avanga sazu chhuah ring lo te sazu chhuah that vak ring ngai lo te thusawi dik zan te pawh kan ti ve thei mai chu hmm ani la hei ka kalna kha saw saw lai saw nia eee kan chho tak tak mai a a ngaihna hi awm lo reng reng thil zawng reng ang kan nia chutiang em em a chhengchhe lutuk a kal chu. Ka thang phawi hmaih awm leh ta pawh ni se ka kal leh peih tawh lo ang. Tiang ka hnut chhiah tawp ang tih vel tur a ni. Pui tak a ni pui tak. Marawh chu awk tlem mai la khawvel hi van mawi em. Tlang lah chu aw paw chiai mai sia niin a rawn chhun a. Tihian zing boruak hi chu nuam em em mai a ni. Pawh ni sela hei. Hlawhchham tawp kut beng a haw tur em kan nih lo bawk a tihian kan han thuah chawl anga kan haw ve mai dawn ni awle tum tum video tan chuan in zain a ni loh leh ni leh vek phawt mai ule.